predator ya wuja nam pasal tha te chu tu ma tan han pe la han ti boi chi an ni lova midang te tan thian an ni ngai hek lo thil nung dang zong zong te chu an sapel an ni thunga ya wuja pasal tha te chu an ro rumin an tor hlel om hle ni ya wuja prime planet chu ron langin mun ro le mun nuam takani lo ti po chu a chiang veu mai he planet mun khoro taka hian thlona pakhat chu ron thlokin chu thlona chu trumin chu tarang chuan predator ya wuja nam pasal tha pakhat koi hi arun chuaka koi hian a unau pa deka chu arun zong me ka koi chuan chulai tlang pu pakhata chuan a unau pa deka chu biru ni ti chu a hre theya reilawa deka po chu ron che chuakin koi nen chuan nasa jet mai chuan anin bei zui ta ni deka chuan a takin a thanai zong zong chuan koi chu aron bei phei pop pop maya koi la chuan ne so tak chuan thiam tak chuan lo in vengin a be na chu alo dang le ta chu ti nga na sataka anin be nu chuan koi chuan deka din na lungpui chu sat bungin deka chu a hnuai khor khuruma chuan atla lut zui ta ni ma se van nei thlak takin deka chu eng tin tin emo in ham tangin chu khor khurma tang chuan ron wak chuaka a unau pa bula chuan ring taka han avin ala thi lo thu chu aron soya koi chuan deka bula chuan ya wuja nam pasal tha ni tur chuan kong thui takala zongai thu chu alo hrila chu tianga engma chen kom nu chuan koi chuan a spaceship a chuan deka chu hruain an nam pasal tha ya wuja ni tur chuan ram sakola tha ngai thu chu koi chuan deka chu lo hrilin chu ti ni lo chuan an nam zinga atan huna omlo tur thu chu chiang tak chu na hrila akalna tur planet le ram sakola tha tur te chu en dunin akalna tur hmuna tan chuan planet jena chu an thlang du na chulai hmuna chuan thil nung to phot mai chu an hla em maya a ming le ma po thi na planet ti in an phu hiela chulai hmuna ram sakol tak mai kalis chu ti hlum chu tum do na ni chu ram sakol ngei mai chu apa ngei po chuan a bei ngam lo ni in a soya dekan chu thil chu that thei ni phot chuan an nam pasal tha ya wuja chu ani thei ngei do na ni chu ti planet jena lampang an pan ma chuan no hir chu run thlenga afapa deka chuan phur tak chuan apa chu lo lo ma chu ti rualin koya chuan apa local chan tur om ang chu a hriat sa wang chuan alo phur te chiam lawa arin angei chuan apa chuan eng wangin nge nau chu ala ti hlum lo ti chuan thinrim tak chuan koya chu hawa deka chu mi chak lo le an tlen tan powa mol pho na maya ni ti in thi tur chu na du khle maya koya chuan planet jana hmuna ram sakol le hlawum an nam pasal tha ten an lo be to thin ang chu be tura kal tur thu le pasal tha taka aron le tur thu chu apa chu hrila ma se pa chuan chu tiang thil ti thei tur chuan deka chu a be se lo wang chuan anui te lam lam chu a zat le maya an pa no hira chuan a fa pa chu ama nge in ati hlumangai do na ni ti hre in khol mang chuan aman bet zui nga la woya chuan untra voi khat dang pele tur chuan alo nge na ma se pa chuan a pek to me lo khop mai tingene dang om to hek lo le koya chuan a pa chu anau tan chuan a be chu ngai don ta ni koya chuan a unau pa a paina phor be na chu han sa chatin an spaceship a chuan deka chu thon lut nga la apa chuan ai ti bo na khol mang chuan han in ti bovin koya ban chu ron choka nasa tak chuan koi le pa chu anin bei du na spaceship chung atang chuan thinrim tak chuan deka po chuan alo en ve renga chaklo te nun na zo hi kan klen tlak chiat na mai ni ti in koya chu a chem ken chuan a thil pop maya koya chuan deka chuan na spaceship chu remote control mang chuan akal tum na jena lampang pan tur chuan atinung zui nga la koya chuan deka bula chuan lo hon nge yang che ti chuan acha non le hrama anpa no yir chuan koya lu chu dipna telmi lovin atan zui ta ni deka chuan na spaceship po chu planet jena lampang pan chuan a thlok chuak zui nga la a spaceship in planet jena atmosphere aton tran chi ti tang chuan boina chu atok zui nga la a spaceship atang chuan thlok chuak in chu ta chuan ram sadang lam tak hian arom be zui nga la na tak chuan ram hnuai khoilai nge ti por hrit lo hmuna chuan atla zui ta ni thinrim na chuan deka chu ala tu mep mep maya a unau pa koetan chuan a omek na hmuna ram sakol le hlawom ber mai ni an soi kalis lu chu hon ngei chu tuma a man ro nei ang chu han endik ngalin heti la hian an hung lampanga chuan
thom dang lam tak mai hi aron om zui nga la phim khur tak chuan a man ruan en chuan a ve pheya chuta hrui dang lam tak mai hian a bana chuan a ron ziam thut maya a man ruwa po chu a thlau pha nge nge a ma se a man ruwa po chu han char le vatin chung hrui nung hlom tak tak te chu beile tin an ban phak lawa chuan a zuang son ta ni chu hrui nung hlom tak atang chun chok thei ma se la a man lam hun zang taka chuan thil hlom tak tak chuan alo la muak don chawani chumi nu chuan deka chuan luya hian a hliam te chu silfa in sir te chuan bela chulai hmuna ran nung pakhat chu han la in a peile do chi tia chuan bom na tak pok ang mai hian a pok ta throi maya chu tiang chuan malam pang chu pan zelin mun pakhat danglam tak mai hi awa thlenga chulai hmuna nim para te chuan thil zum lom tak mai hi a om fur maya chu ti lai chuan thok le khata thil thlok thei danglam tak mai hian lung hi chulai hmuna chuan ron thlakin chung pangpar te chu puak pop popin a para thil zum lom tak te chu thalka ang mai chuan an leng fur fur maya deka chuan a pia hladu taka wilen iutani hausiam android chi khat thien ti chu awa huwa a taksa chu a buna wang chuan che theilo chuan chulai hmuna chuan alo tang hi lo nia khang thil thlok thei danglam tak te khan chung pangpar te chu mangtang ka in an thil se tur te chu pangpar hling kha ka tirin ni ko hrilawa an om lai chuan an ei tamai thin ani ti chu na lo hrila thie chuan an tang dun thei ani chuan an dam kho chu thei tur thu chu alo hrila ma se de ka chuan predator te chuan an mani in san pel thina an thi ni poin an mani in an thi mai thin ani ti chu na lo changa thiai thil soi chu ngai poi mo du lovin deka chuan a hmalam pang chu pan leya ma se khang pang par hling pok dar khan deka chu a oma te a ngonga te chuan alo chuna ni ko hrilawa a ma chuan thiai lama chuan a ral thuam pakhat chu a the phei mana ti chuan ni ko hrelo chuan a om zui ta ni chutia savadang lam tak main deka ron ei tum lai chuan thiai chuan a man rodang lam tak ron pek mang khan chu sawa chu ron beiletin a ron ti hluma deka a ron har chhuale hnu chuan thiai chuan wilen iutani hawin mission ti tura an tirani thule ayu cha tam pasal tha tam takten kalis tha tuma an rom kal taw thule masa dama an let le ala hriat lo thu chu lo hrila thiai chuan kali somna hriat thule a hroi ve ni chuan a umna a kop mu thei tur thu chu hrila thiai tan po dekana hroi thei ni chuan angkal na tur hmuna chuan a taksan hoi lampang a kelampang chu a omani ti chu a hria a chu chu tan chuan thil poimo takani ma se deka chuan midang puina du lo wang chuan thodun chu arem ti lova ma se thiai chuan thiam taka lo chang le tin thok dun tur ni lovin a man ro pakhat anga ngai tur chuan lo tia chu ta chuan deka po chu alung oi ve ta deuh ni turani thiai chu a hroi ve ta ni hetiam malam an pandun zelai hian thiai chuan deka bula chuan unau nu nei thule a ming chu tesai ni thu a hrila heng synthetic android te hi danglam taka siam ni in mi hring te po an ang hle ni a unau nu tesai ne na thok dun an ni thule kalis chuan a taksa a po bun thu chu deka chu hrila heti lai hian oilen iutani hmuna chuan thiai unau nu tesai chu cheto tak hian alo langa khol lampang thiam te chuan lo repairin reprogramming na an lo nei me ka an mission an hlo chama wang khan how tu te chu tesai chunga chuan an lom lo hle maya a hlo cham le ni chuan an ti nun to lo tur thu chu an hrila tesai hena chuan a unau nu thiai chu yauja pasal tha pakhatin a hroi mek thu chu an lo hrila dekale thiai ti chu run lang le in deka chu ril trama wang chuan ei tur chu a zong me ka chuti ram salian tak mai beitum lai chuan zong te chikhat batan ti chu aron lang hlol maya chu zong te la chu a har em maya deka chuan chu zong te chu aning deuh ta ni turani aram sa beitum po chu beita lo chuan chu zong te zok chu a ta chiam maya chutia no ken nu chuan ram sa danglam takha beile ngalin bat po chuan chik takin dekan ram salian tak maya beilai chu alo ena achak zia le thilati thei zia batana mu chuan mak chu ati ve hle maya ma se afong chel tu an ni relo khop mai thil nung danglam tak hian dekate thian ho chu aron zia le tamaya tal chu han tum viau ma se atal chuak thei tlat lo ma se vani thlak deuh main zong te chuan tin tin mutal chukin dekale thiai chu a chan chuaka ma se ma zok chu churam sadang lam tak chuan aman zui vele nga la chuti rualin deka chu rang taka che ngalin
achem ket chuan churam sadang lam tak chu bein thingkunga te chuan tlan lonin thingkung tang chuan churam sadang lam tak chunga chuan azung kaya achem ken chuan athin hnuna chuan avi sakta ni anmani chan him tu batapo chu a chan him let vele ta ni batapo chuan teka chu angai san to mel khop mai heti lai hian te sai chuan dekale thiai te chu aron zong ve mek boka chumi zan chuan dekate pathum chuan meilum chu ain anti tia zong te bata chuan deka chu antlena alo lom lu tani ti entir nan chin chena chu sima thiai po chu anu yelo zat le maya ma se deka chuan klena nei lo thu lo hrilin a u nau pa kwe chu apa laka achana wangin anun na chan thu chu lo hrila chutian han ngoi tok wangwang nu chuan thiai chuan a u nau nu te sai chu an zom mu ngai thu chu alo soi ve a heti lai hian te sai po chuan deka local na spaceship chia chu muwa jingma taka chuan deka chu harin thiai ne na chuan angkal le hun to thu chu hrila heti lai hian deka chuan bata chu an zenga tel ve to lo tur chu na tia chutianga engmo chen angkal nu chuan lui pakhat hi an wathlenga deka chu luya chuan lu thla in an che vel chu alo en kola heti lai hian the po chuan a the ang tok chuan ano zir chiang ve boka chulai hmuna chuan an thil du kalis chu arong kal thin ani ti po chu a hre thei boka thiai chuan chinghe chungchang chu deka chu hrilin a hu hawa san pel thin dan te an how tu alpha ina a kai hroi dan te chu chiang tak chuan han hril fe in deka chuan alpha chuan a that nem berang mo ti chuan lo zota ma se thiai chuan nilove alpha chu an how tu le kai hroi tu fing tak mai ani thu chu hrila thiai chuan a hu hawa thil ti dan chu a hrila ni deuh ber mai a topa chuan ramsakol kalisum na chu an thleng ta nge a chulai hmuna chuan kalis tha tum tu ru ro tam tak ta chu alo omrem rum maya chulai hmuna chuan thiai po chuan a taksa hnoi lampang le an khol chu mu in an how tu te chu an omna lai hriat tirin bi kon chu pe chu ngala thiai chuan woilen iutani synthetic ho chu an rom kal mek thu chu hrilin dekabula chuan lom thu chu hrila dekapo chuan lom thu chu lo hrilet ve in a unau pa tan le thiai tan chuan kalisu ati hlung ngei tur thu chu hrila ani chu hril pui tu masaber ani tur thu chu a hril tel buka ma se thiai chuan deka thin lung deng dot thei thil chu aron soi chuak ve le tatlat mai ama le te sai mai ba ka synthetic dang te chuan kalisu tha tumin an ve mek thu chu an soi chuaka chu thil chuan deka chu ati thin rim hle maya thiai chuan a tir tang khan alo mang tang kai mai ani thi chu ai hre thiama deka chuan a thil ti tu ma chuan midang tu main an dal turani lo atia kalis po chu ama nge in a tha tur thu chu hrilin thin rim tak chuan chulai hmuna tang chuan a chuak zui ta ni deka chuan kalis ko chu anan chuan mai al na sa tak mai chu a chuwa hlu maya chuta ramsakol le lian zet mai kalis chu ron chuakin dekanian chuan anin khoi nuai ta ni deka chuan a chem sei tak mang chuan kalis chuan sat ngala ma se mak deuh main kalis chuan in siam that le theina regeneration chu lo nein ataksa sabun to po chu ain siam thale ngala puitleng in du to ka no pangan soisa ang mai chuan kalis chuan dek chu a the leng lop maya dek chuan thiain siam that mek na khol chu awadeng chia a ake azom mek po chu awadel kholo sak le ngala deka chu tlan chuk le ngalin a thei anga rang chuan kalisu awa beile ngala ma se anin khan lo lulai deuh chu ni thiai po chuan lo pui ve ngalin a sirai chuan lo kapin a lo chei boya chu hun ram chang chu lo mang tang kain deka chuan kalis ngong chu a chok saka ma se ama ang thau khan kalis ngong po chu aron in zum le ngala heti kalis le dekte anin bei boila hian te sai kharun thlengin vurbom hi aron the pheya kalis le dekate chu akhal nan ta ni an har chuale chuan deka chu desaite facility a chuan an lo phuar hlom reng towa ama android loading chu thiai ni lo ti po chu deka chuan a hre thiam ngala desai chuan khol mang chuan deka local chan chu an en kola ma se a hre thei tlat lo desai chuan deka bula chuan tuna chuan kan hnuai thok tong ti chuan an hrila chu thil chuan deka chu ti thin rim hle maya desai chuan a u nau nu thiai chu an tinunga thiai chuan desai mo chuan alom hle maya desai chuan thiai bula chuan kalis le tek an mana wangin an mani siam tu nu an nu chu
alo marin thu chu hrila thiai chuan a phatsan nia hre in dek chu alo thin rim hle maya te sai chuan engthilemuni substance khat hi deka taksa chon hangkap lutin thiai chuan an experiment nei na chuan yawut cha te chu an tangkai lo tur thu chu alo soi ve thunga masela te sai chuan kholmang chuan deka thluk chu lo en dik chun som zelin an hnuwa an zir chena tan ti in sampul te chu ala tel boka thiai chuan te sai hne na chuan du tok to tura lo ti in khol chu lo ti top saka an thil ti mek chu an mission ani lo thu alo hril tel boka thiai chuan te sai bula chuan aril ru chu thlak tu le unawan lani theireng thu chu alo hrila te sai chuan an mani siam tu in finna pek chan chu planet rang ranga thil nung te le ramsa te zir chiang tura ti ani thu chu alo hrila te sai chuan thiai bula chuan ama anga chan ngaya om to lo tu le khating ang thil ti sur kha thlengnon to lo se du thu chu alo hrila thiai wangin te sai chuan ama poina tor thu chu alo hrila thiai chu asiam tu ten an sim anga na tho lo thu chu hrilin te sai chuan thiai chu tangkai nai nei to lo ti chun alo hrila chutia deka zirchin le tumlai chuan te sai chu apol te chuan an rom kova heti lai hian technician pakhat chu room chunga chuan rom kalin deka chuan na spaceship a bung ruavel an la khom chu alo en dik meka thiai chuan deka chu yawut jat nam tong chuan be in chungan tong chu technician chuan a hre thiam lo wang chuan ngai that lo na po chu anei hran lova technician ina a khoi mek chu deka chuan thiai hne na chuan no panglo mai mai ni kha tia hril tur chuan atia ma se technician in chu tia khoi lai chuan chu thil chu pokin chu pa chu thia chu hun chu ram changa chun la in deka chu an spaceship atang chu na zung thla a hliam tam tak tur chung chuan a spaceship lampang chu pana wilen iutani ho chuan deka chu a thingei tura chuan an ngai nget maka te sai le pol te khan manro tam jok chu an lo lak to wang chuan manro tangkai tur po chu lo om to lova ma se hliam tam chakna boosting regeneration chu alo la om hlau maya chumi mang chuan a hliam tam jok le ana zual pui te chu a en kola heti manro vel andap kole na lama hian koya mai kor chu a mu chuak lol maya a una pa koya chu thiain chinghe ho zinga an how tu pa alpha so yang kha ni chun re in angai sang thar hle maya deka chuan manro dang man tur nei to hek lo le jena muna thil nung tele a mu thei thei mang chuan ral thuam chu a in dap khoma chutianga ni ni chung zet mai ral thuam te a in dap khom nu chuan a in pe fel thok khat towa heti a in pe nu hian zong te chi khat ama a alo char to bat kha awa mu leya chuta chuan thil thar hre chuak le ta tlat mai bat chu zong te ni lovin kalis no te hi alo liya an pahni chuan tang dunin thia le kalis te chu an chan chuk don ani oilen iutani ho hian kalis chu mi ring taksa chezel tur ven na experiment nei na tan chuan man chun lo ril ru ka heti lai hian te sai chuan an mani siam tu an ho tu nu chu lo be pop mekin kalis an man thu le ayu cha pasal tha chu atlan chu thu lo hrila heti lai hian dekale bat po chu an kalna tur mun chu ron thlengin an man ro thar nian chuan chulai mun lo veng tu synthetic sipai te chu an bei ngala amasa in thiai ke chu an la chuak masa a thiai ke chu ama che thei thoni wangin angkal masak tira synthetic sipai ho an mani lo bei tu te chu ke chuan lo bei masa in an mani lo ti boi tu piang chu an ta thangal mak zela a topa chuan thiai ke po chu a taksa nian chun in zomin thiai po chu alo lom hle maya deka chu atana ron let le ni ti chu a hre thiama tuna chuan chinghe rual angin an che to dona ni ti hre in thiai le deka te po chu an phur dun hle maya deka chuan thiai hne na chuan bat chu kalis no te ni thu hrilin mak chu alo ti ve hle maya ma sen jir chen ta ka chuan ani thei ni ti chu a hre thiama tuna chuan an mi son lian ber mai kalis chan chua chu atul don ta ni dek chuan chulai hmuna alam chu han phen ri in synthetic sipai ho chu man mo tak chuan an rong kal khoma dek chuan ngoi reng chuan chung sipai ho lo kal khom chu alo nga ka a man ro siam thar simple le lo om zet mai mang chuan chung sipai ho chu lo ma chonin chung sipai ho chuan a man ro thar chu an lo dol lo na samaya leya chuan an let pheng phung maya chulai in be na hmuna po chuan te sai chu khol chang tang tak nen chun rot in thuamin aron thleng ve boka tlan chemei lovin deka po chuan te sai chu lo ma chon ngala heti lai hian thiai po chu kalisan khungna lama chuan lo vakalin chu hun vek tu po chu anda thrazui ve ngala
thi po chuan kalis chhuat tur chuan a thei top chu a chhuat zui ve nga la heti lai hian deka chuan te sai chu khol ne na tang ko pani buk nen a hne lo hle maya heti din mun a chiat mek lai hian kalis au thom ring tak mai chu chulai hmuna chun ron omin arun tlan chuak phut maya thi ai khan a chhuat thei ta ni ti po chu a chiang viau mai kalis le te sai chu anin suan dun nga la heti na sataka anin sun lai hian deka chu te sai control robota chun han lon ka in robot khol hui te chu amal te te chuan han ti chhe in te sai din mun chu a che chho tran ta ni a hnu rei vak lawa chuan kalis po chuan te sai chu sok chawin a ti che zui ta ni kalis chuan ano te ba chu rom pan na in in ngai ti hrit tak hian an om du na dek po chuan ron pat na in kalis chu aluwa chuan a chul saka heti la hian kalis taksa chu ron pol chuakin a chung lampang tang chuan a ron puak dara te sa kha lola thilovin a vur bom mang khan kalis chu a chung ril lam tang hian alo ti puak hi alo ni ya bat po chuan anu thilai chu poiti tak hian alo thira te sai chu cheto tak le thinrim tak hian ron langin thi ai chu aral thuam chuan arun tina manro om zanei lo le tangkai na nei lo ti chuan aron soya masela te sain a tha ma chuan deka chuan te sai chu a hnung lampang atang chuan a man ruwa chuan ron bei thutin te sai chu atlu sop zui ta ni anuwa ti hlum saka wanga lola thinrim ve reng bat chuan te sai taksa lapang chu aron pot soma chung thian pathum ta chuan an hne na chan na chu hlim tak chuan an lom tlanga thei po chuan deka chu tuna zet chuan yawut cha pasal tha dik takani to thu chu hrila dek po chuan ati le tur ma chhop chu a hrechiang khop mai yawut cha prima chung kal le tin apa chu a ma chhona ne na chang ngai ani ti hriat nan te sai duru chu a keng tel boka ma sela pa chuan alo la pom pui lo na samai a ma ang thau khan deka chu mi chak lo le ang tlen ta na chiat na mai ni ti chuan alo la soya anaw te pati chu deka that tur chuan ati ngal boka ma se a hriat thin deka kha ani to hau lo weisen le zai tak chuan ama tha tum tu mi pahni te chu an bei le ta reilawa chung mi pahni te chu anda tha zui ta ni apa po chuan mak chu ti dewa an pahni inkar chu thu manga chin fel thei ani lo ti chu an hrechiang dun bokaniang an man ruwa chu chu in an pahni chuan anin sul zui ta ni chu tianga na sataka anin beina kara chuan apa chuan a u koya beilaya atiang tho khan ai ti bole zeu zeu thina chu chuan bei chu ti har hle maya deka chuan jena planeta aton thre to te chu mangtang ka in mun zau zo ka chuan apa chu insol puin veivut mang chuan apa umna chu a hre thei le ta ni chuta zet chuan apa po chuan a hne bik to ho lo maya deka chu adin hun tha zo ka chuan dingin apa chu a hne ta hlo maya a u nau pa le ama ngei po tha tum tu kha ani miu maya dim bak sak lo chuan apa chu ati hlum zui ve ta ni bata churung kal na yin apa lu chu arun se bung boka deka chu apa rong ma chuan ron thing thi in apa ral thuam tele apa in ti bo na man ruwa te chu arun lak saka ama a yawut cha klen tan po an du lo kha tuna chuan yawut cha klen lalpa alo ni ta ni tuna chuan bat po chu lian to in anuang tiat zet chu ani tran towa a thian tha thia le bat te ne chuan an tan hla om to kherin arin om lawani heti la hian van bo ro ka chuan spaceship pakhat hi arun thleng me ka chu tu dang ni lovin dekanu ni boina nge thil thalam pangti chu hriat ani talawani